Chibai ule tuna hian Khawvel history a thil Hmuhchhuah ropui berpol kumsangli zanga chuang mihringte hmuh lova inthup bo to Egypt ram Giza Pyramid ropui tak chhungah thil Thlarau Nun tlat mai Mars ni sang ni somni pathum khan scientist le Egypt sarkar chuan Puan an siama Khawvel Thil Mak Pasarih 7 Wonders of the Ancient World zinga alading omchhun le ropui ber Khufu Pyramid chunga secret corridor kong thar Hmuhchhuah ani thu Puan ania hei hian Egypt chanchin zirna Egyptology athak dang lam hlok ani engtin nge kumsang li chong hetiang thil lian tham hi Hmuhchhuah lovin awm thei tu siam nge he kong hian khuilai nge apo he thil Hmuhchhuah hian Pharaoh Khufu aro in phumruk na hmun min hroi thleng do nem heng zona chana te hi kan ron tar lang do na atop thlengin lo enang che hei hi thil mak tak ila hret ngai lo ani ole thil omdan I han lu chil nga lang Egypt rama thu nei tu sang Ministry of Tourism and Antiquities chuan officialin thu Puan an siama Giza Pyramid lian ber Khufu Pyramid anti kum BC sang ni zanga samruk vel deya an sakto chunga chuan tunma a kan la hret ngai me lo corridor in kalpona awmti finfi ani he corridor hi pyramid luhna pui ber main entrance kan ti tourist luhna thin chung chia lung in khamphei chevron shape a anrem chunga ain thupa adung hi metar kwa fit somthum athui ania awang hi metar ni fit sari azawani ngai tua chinte fit somthum athui kalkong tungai achunga om engwanga siam nge anni tu man an threlo kumsangli zanga chung chu tu man an larap lo hrim hrimani ma se zona lian tak om chu engtin nge pyramid lungpui cha tak tak le ri tak tak kara hetiang kalkong ni om tak hi an Hmuhchhuah thei pyramid anti chhelwa lung an kher heklo he thil Hmuhchhuah hi scan pyramid project kumsang ni sompanga atanga kalpui to international team te thora ani anni hian technology changkang tak Cosmic-ray Muography anti chu an hmangani hriat thiam ol samnan chuan vansang tak atanga Cosmic-ray mons lotla thil kaltlang thei hi an hmang tangkaya X-ray kan lak ang deuh hian heng mons te hian lungpui hi an kaltlang theya ma se hmun ruak awm chuan chulai hmuna chuan mons tamjok an tlang thei ani chutatang chuan pyramid chunga hian lungcha pui nilovin hmun ol void awm ti an hrechuak ta ni hei mai alani lo he muography manga an rin hlel nu hian ultrasound le radar technology mangin an fianun le a atop bera chuan pyramid lung in kara kongjim te 6 mm slek alien siamin chutatang chuan Japan siam endoscope camera te chi an rol luta a an hmuta ani hei hi Khawvelin avoi khat hmuna ni camera terote in Pindan chung alu rual hian thil mak tak an hmungala he corridor hi achung a faivuk maya achung ceiling khian lungpui lian tak tak te chu chevron shape V shape in aina rem chawa hei hi pyramid sakdana chuan technique paimo tak ani lungri tak tak in adel na weight kha sem dar turin hetiang hin an siam thin ani mithiam te chuan he corridor hi mihring luhna tûra siam ani an ring lo achan chu atop aping tlata ma se hetianga uluk le ropui taka siam ani chuan enge motak chu thup an nei ani he corridor hian khoya nge min hruai corridor chunga hian thil engma awm lo bungro emo mami emo hmutur awm lo ma se amun ma le awm dan hian thil lian zok en tir tlat ani hriat reng tur chu he secret corridor hi kumsang ni som pasarih a scan pyramid team in an lo Hmuhchhuah to big void mun zau tak mun lian pui nen khan ain ang lo kumsang ni som pasarih khan pyramid leili grand gallery chungchia hian thlawna tiat vela lian hmun ol an lo hmuto a kha kha chu lut turin konga om lova hmun hlatak atanga scan ani tuna an hmu secret corridor hi chu alu na main entrance bullok ami ani thung ma se mithiam te chuan heng thil phani hian inzom na an nei theiam ti an ngai to mek ani he corridor thar hi big void luna kongka ani theiangem nge nia pyramid sak ani laya worker te kalvel na kong zinga pakhat mei chau ani jok pyramid chunga hian pindan pathum che kan hriat awma king's chamber queen's chamber le subterranean chamber te anni
ma se heng void le corridor thar te hian Pindan palina emo pangana awm thei ti min hriat tir ani. Egyptologist lar tak Dr. Zahi Hawass akhat toka pyramid a Thuruk awm lo ti thin tu po khan he thil Hmuhchhuah hi kumzabi somni pakhata Hmuhchhuah ropui bertin asoi ve ta hial mai ani chon heti hian asoya Pharaoh Khufu taksa hi hmuh alani lo Pindan kan hmuhsa ta khi chu bumna mai ani thei he corridor hian Khufu a burial chamber dik tak chu a hroi thleng mai thei ani ati theory dang le a chuan he corridor hi relieving chamber anti pyramid luhna entrance alung rit tak te khan a hnuaya kong ka pui adel chiat lo nan arit chok jang khai turin he hmun ol hi an siam ani thei bok ma se chutiang ani si chuan engwangin nge fit somthuma thui ngot angai metar tlem te po atok om sia hetatang hian zona atam tul ani he pyramid saktir tu Pharaoh Khufu hi tungai ani kumbi si sanghi zanga somrit pako atanga BC sanghi zanga somruk paruk inkar vela rural tu lal ani a 4th dynasty hunlai ani a chanchin hi hriatur awang khop mai alim statue Hmuhchhuah chhun chu terote inchis thum leka sang ivory a siam chau ani Khufu Pyramid hi kumsang thum zere chung chu khowela insang ber Eiffel Tower sakma zong khan lunglian tak maktaduai 2.3 vel manga sak ania lung pakhat hi sai pahni aya ritte an ni hlom hetiang khopa naropui thoktu te hian engwangin nge he corridor hi an thup kum edi zret somni khan kalip al mamun le aho te khan pyramid hi lutumin kong an kher ko chapa ma se he corridor hi an mai chi ani a hnoi loka an vertlanga an hmulo hlawa chuwangin khoilo le ti chit lovin voin thlangin alahim ani tuna chuan kongain hongta scan pyramid team tele Egypt sarkar chuan ma an la chunjam zel don robot te chi he camera aya changkang jok le samkhai jok siama corridor to pa thil omwa en fiate ani lo po in muography manga a aya chiang zoka scan lete antum ni in an soi Dr. Zahi Hawass chuan ka hmuchak ber chu Khufu taksa hi ani he pyramid ropui tak chunga hian a om ngei karinga he corridor hian chumi kong chu min ko hmu ka be sei ati Khufu Pyramid hian kumsangli le achan ve nuwa po thuruk alapai teu ani ti achiang ta he lungpui in rem khom ngoi renga ading hian mihringte finna le thiamna sanji a pholanga ma se he thil Hmuhchhuah hian thil pakhat min hriat chuatira kumsangli zanga chung zet khachu kha Pindan corridor chung kha athim mopa tuman an hmulawa tuman an hrelo ma se voina ero thil inthup te chu pholanin alo umta ani Bible Luka bungre changsom pasari a chuan ti hian in ziaka pon lo tûra zep engma awm lova hriat lo tur le lang lo tûra thûrûk engma awm heklo he pyramid ropui tak hi Pharaoh Khufu an chatona hriat reng ani theinan le a Thlarau cholna turin asiama lungpui chethei lo turin adina ma se Khawvel ropui na le lungpui te hi chuan chatuan min pe thei lova hunin a hliak hu vek thei ani kha Pindan thim tak kumsang tam tak nu a technology engin a chuntlang ang che khan kan nun chungril ber tuman an hmu pui lo le kan thup tlat kan secret chamber te po hi pathian ma chuan thup thei ani lo apoi mo ber ero hei hi ani pyramid chung chu ropui hle ma se atopa chuan thlan ruk mai ani kan lalpa Isu Krista ero chu lunglian takin a hliak hu hlen thei lova thlan atangin a tho le a ani chuan lungpui ni lovin chatuan nun namin tiam zok ani he pyramid Thuruk Hmuhchhuah atang hian thil inthup te pholang tûra theina mihringte hnena petu pathian ropui zia i hre thar le ang u he video hi hmunom itia i hlok pui chuan like le subscribe kha thei hil su o pathian in mal som vek chu ro se